Kovel mi te mitmua Monaco ramlal fapa Prince Albert le anupui Princess Charlene te hi anin min an mel po thadon emema nima sila chu anno pa inkara chuan boina tam tak chu ombe thawin he an boina chan berani lang chu Prince Albert anuna me chelo ombe reng to thin pakhat wang ani mela heta me chia hi flight attendant lo ni to thin Nicole Cosini in an pahnia anin kar po hi kumtam tak chung an lo thu bo ton i oma amai ro chu chung thu dik tak ta chuan lan chwa hun chu nei ta thobin tuna phe chuan Prince Albert le Nicole te fapa chu fapa tho ruk mai chau chu ni to lawin Monaco rama mi te sia hlo tak chu aron ni chau ta bok ani ole ngai thatu te le thlir tu te song song in sawain chebai le vek ole tun chum kan video be thung chuan Monaco ram mi pui te hian Princess Charlene a hian Nicole hi an ngai na in an du zok tak tak kem ni ti te le Prince Albert fapa upaber kum som ni lai upa ni to hian Monaco le thuthleng hi aron chu ve mai ngem ti zona te he video hian kan in hawin kan ngai thlau le dona tin Monaco ramlal chung ko chanchin te le an thuruk te he video hian kan ngai thla in kan thlir hau le don bok ani July ni kumsang ni som pakhata khan Prince Albert of Monaco le infami mi che pakhat Charlene Wistoke de cho in nein cho thil thleng cho khami kuma Monaco ramlal chung ko a thil thleng te zinga poimo ber le mi te soi tamber ani zuya tin kha in nei na man pui tur le lom pui tur khan mi sang tam tak da cho biakina kal khom hlomin an ramlal fanu thar cho lom lo na hunte an manga Princess Charlene hian kovela lal chung ko a mi ho saber pol te zinga mi pasala nein he a pasal Prince Albert a hausak na hi dollar billions enge mosat nia chutania hetia no pui anei tak ma zong khan kovela tlangwal hausale to ber pol mi te duron ani bok ani nima sila Prince Albert le Charlene ti nei na hi arau puin fairy tale in ang mai nima se Charlene cho ahlim ve bak law ani mela a mela chon hlim mel cho alang khatin ami tuite po chu puanin asode urenglai chu mo ani boka tin he thil hian ati chen tak emim chu Charlene omdan chuan mechia hlim takle adu thu ngeya pasal nei mek ti omdan tor ani lo ani ti chuni in Princess Charlene hian he ani nei na hian lungai na chan riau ani ti po achiang he boka ti chuan in nei na aso hnu a hian mitam tak ta chuan he in nei na chungchanga thil thleng hriat nuam lem lo tak chu soita hlomin chung thil te chu Prince Albert le Princess Charlene ti inkara thil thleng dom lo tak tak te ani hloma chuta an soi zel dan chuan Prince Albert le Charlene ti in nei ma deu khan Charlene chuan in nei na chu thole mai adu ani mela chu mai ba ka Charlene hian Monaco chu chhasana apia na ram South Africa a le dei chu alo tum to boka amai ro chu ram a chhasan do na pian hian ti boy tu ani ba ka an lo dang man zel ani oma chumi bang chuan Monaco ram chu a chhasan theilo ani mel te bok ani hetia Charlene an ram lama le atum na masaberania an soi chu Paris a mau kor hak tor an en lai ni in heta hian Charlene chuan in hum him na zongin South African Embassy a vakal ringota avoi hni na le avoi thum na chu Monaco rama an omlaya thil thleng ni in avoi hni na chu kumsang ni som Grand Prix an man lai ni in hemi awang hian Charlene passport te chu Prince Albert a chuan alak sak phata de maya tin ram chhosana tlan bo atum voi thum na hi July tha a ani nei na thlen ma ni ni athil thleng ni in Princess Charlene hian South Africa a ale le theina tur one way ticket chu la a ma se ni sa chuan Charlene chu man chhuani le in chuta tang chuan Prince Albert ne na ani nei ni a thlen ma chu aum sui ta ngala ti chuan Prince Albert le Princess Charlene te chu ro pui takin ani nei zui ta ani heta ani nei na hi saita kangkha ni thum chungot an manga ma se he in nei na le anlom na hona te hian Princess Charlene chu in thu boy potum lovin midang te mo thei tor hian atap ni nan soya report na atanga alanzel danin in nei thar te hian ani nei zan chu room shana an man thole Princess Charlene room chu thataka ven tlat ani thu an soi boka ma se he thil thleng nia an soi hi Royal Court of Monaco chuan thu thang diklo ani thu chu soile in journalist te po chu thu diklo boy pui lo tur le thedar lo turin an shil hial ni oma he mai ba ka he mi hnu lok hian
Prince Albert le Princess Charlie ni te so kota vakal in The Sunday Times a anin nei ma a Charlie nian ram chho sana tlan bo atum thu an soi te chu thu thang diklo ani thu soin a fin fian ati po an nei vek thu te an basoya chu mai ni lovin hemi nu hian Princess Charlie ni chungchanga thuleng wak te chu thu diklo ani thu chu soilangin Royal Family te po chu thu thang diklo awanga anril ro ti nat sak an awangin zangna domnan poisa engemaw zat pek ani tabok ani amai ro chu Charlie ni hian ani nei na a ata chan kha chan thatak ani tho ani mela in nei ni ma che akhan Brazilian mi che pakha chuan afa chu Prince Albert afa ani thulo soin naw te chu Charlie ni le Prince Albert te anin koplai renga ani ni thu asoi boka he thilawang hian mi te chuan Charlie ni khan in nei na kha thul adua Monaco atang po tlan baudai atumna chan kha ani ti nan soya ma se hi mi chungchang hi Albert lo yarina asoidan chuan in bum na le in po ming chia tumna mai ani thua soi thunga amai ro chu Charlie ni tan chuan a pasal ni mai tur Albert hun kal to en chuan chu thil thleng chu angai that om lovin thil thleng theilo ani chu arin am lo boka chu mai ba ka Prince Albert an Charlie ni ne na anin ton ma angai song hlui le fa po ani na nu Nicole Cross chu ani nei ma deu hian Monaco a local in journalist ni na interview ani nge boka he interview hian mi te ngai ben chu a hlon sa in Nicole chu alar pha mai pe lama mi te soi zui po a hlon sat pha hleya chu thil thleng chuan Charlie ni chu ati thin rim hle nge ani ye chuan hetia Prince Albert le Princess Charlie ni te in nei don ve dia Nicole ron in lan be chan hi enge ni ta angle Nicole hian eng thil che angi adwa mizak theilo tak anga Albert le an fa pachungchang a sei chhona chan hi eng thil nge ni ta ang tin Nicole in Prince Albert an no pui nei don ve dia khatia ram dang de changa alo le le chan ti le zaklo taka journalist ma a ailan chan de po kha eng thil nge ni chi angle I han ngai thla in han thlir zel don ti ang Prince Albert Grimaldi hi Prince Rainier of Monaco le anu pui Hollywood star Grace Kelly te fapanei chhun ani a Palace ro pui taka ron seilianin thil thaber ber chu anei theba ka anu le pa te mangai na po chu adong se mema tin an chung ko a fapa om chhun ani awang hian alaka hian base na sang tak mai mi song song te le anu le apa te chuan ania an fapa chu an ramlal thu thleng ron lwa thei tu tur chu ani don ta boka nima sela Prince Albert hian no pui ne ya fapa han nei bel te chu angai to ave te chiam lo thung atlang balna le anau pana te chu am taka mana du ba ka thil I zong le du zong po tam tak nei bukin adu zong da chu ane thedi uzel boka ma se khobela model chelo le mel thatak tak te chuan Prince Albert me chekop ne chu lo du hlamin Albert kumsom ni atanga kumsom thum ani chawbel kha chuan model chelo tak tak le actress mel thatak tak te hi a kop deu taring zela henga a me chekop te hi an chelo tel emo ti mai tur hi ni in model lar tak Clary Branile Janice Dickinson te Zai Thiam Kyle Minogue te actress do direct le Brooks te din po khan anlo in kope to a tin actor pakhat Roger Morfano de Brian po khan anin kopnia soi ania amai ro chu heng thu te hi ti leng wak mai ni thungin anin kop chia le chia lo po afin fiana aum lovin shia tor chu aum bok heklo ani ma se kumsang kha zakwa sumkwa pathuma khan Prince of Monaco chu Claudius Caffarnian anin kopani ti tholeng bel chu aum le a anni pahni hi social event sang ate kaldonin Grand Prix po khan an kaldonin an soya heta hian mi thin khade chuan Albert an Claudia chu magazine photoshoot na pangpar athon thole an pahni chuan honrei tak an no in kop to ni nan soi boka he thilawang hian mi puite chuan zona tam tak chu nei pha ta ngalin chu zona chu Prince Albert of Monaco hian an hun laia top model hlotling le chelo ber mai chu nopuya asom do nem ti chu ani a ma se kumsang kha zakwa sumkwa pathuma khan Vanity Fair Claudia chuan hemi chungchang hi chu soi chhualo ka du zo ke tia lo soin chumi hnuwa journalist ten Claudia chu Prince Albert of Monaco ne na anin somna le anin le china chungchang an zolena chuan Claudia chuan thil pakha chu chiang takin ka soi theya pasal chu kala nei mai in ka ringlo
kumsom ni pahnih chau upa kalani boxi Prince Albert chu tungi ani chiang takin ka hrengi lom Monte Carlo ka chenga chumi wang chuan tunge Prince Albert ti hria chu thilpa ngai takani ti na soibok ani heiba ka hian publication journal pakhatina an sia dan chuan Albertan Claudia chu in nei puya soma mase Claudia chuan chu somna chu alo hnola ni ti in an soiboka chuti lai mekin mi then khat ve thung chuan Prince Albert chuan model pakhat Christine an ti chu amel tai hle thu an lo sei ve thunga mase hetiang anga me chelama soizui tur tam tak om chung po hian Prince Albert chuan alal fanu tur chu ala tong theibik lo ani hmela tin Albertan kumsang ni panga a soizel danin kopui tur thlan ko nga hian keima chawin ka thlan fu lo hi ka hlau ani bik lawa ka kopui tur te po hian an hlau ve hle tho ti in alo soi ni oma hetia a soi chan ni langta chu Prince Albertan a kopui tur a thlan chuan mi te laka tangin boina tam tak le pressure sang tak adon arin wang ani arin omboka chu mai ba ka mi puite lam la in Albert a kopui chu anu Hollywood actress hello tak mai Grace Kelly nen an te khin ngei po kha arin omboka chumi ni wang chuan Albert a po hian anu anga fele mel tha chu anu pui tur tan hian alo swang to lok ang hmei chhe ani thu chu sein chuta anu pui tur chu a mel thatba ka career thatak nei ni in ming chhiana anei tur ani lo boka hengba ka hian Prince Albertan interview na a soile danin kanu pui tur ni lo ka ngai zong ta tan po hian keima min kop hi a shom em china a chan chu ka ngai zong ve to phot te chu kanu nen in anna nei viau lo ma se kanu nena te khin ani tho thin ni ti in a soibok ani le chuan Albert hi milar ni lo me chepmel thale fil tak mai ne chuan in ngai zong in kumsang kha zakwa somko pahnia khan Albert chu American waitress Tamaro Rotaldo nen anin ngai zong le a he in zom na bang hian chumi kumbel chuan Albert chuan fanu anei phata boka ma se Albert hian tamarai laka tangin fanu alo nei rengani ti hi naute apiana tanga kumsom pakhat nu a chaw a hre chuak thung ti chuan kumsang ni paruka khan Prince Albert chuan a fanu Jasmine chu a fa chuan pomzuin a fanu nen hian in leichin a thatak an nei zui tarenga heiba ka hian Prince Albert le Charlie ni te in nei ma a Albertan in leichina a siam pui rei ber chu kumsang kha zakwa somko pasaria flight attendant Nicole Cosnena anin ton khan ani a ani nen hian ni sachanga Paris thona in tong ni in engwangin nge Nicole hian Albert mi thi alak em chan cho ni ta angle Albert le Nicole ti in ton na flight a khan ani na taka chuan Nicole kha khamini khan na thok tur ani lawa ma se a thopui pakhat ai kha alokal alo ni Nicole Cossi hi friends a cheng ni in a pasal nen anin chen to a chumi hnu chuan a fate pahni chu enkol mekin apa hi Tango West Africa a sumdong thin ani boka ti chuan Nicole hi first class a thok thin ani awangin VIP passenger te chu a boy pui deu ber thin bok ani Nicole in interview na a seidan chuan Albata ka hmu chia le kan mi te ain ton tak che khan Albata chu passenger house tak dang tenen khan ani nang lo ani ti ka hre thei ngala ama chuan thil engemaw tak hi ombik rewin kanin hmu masak ber atang khan Albert chuan min hip ngal em ani ti in asoya le chuan hetia anin ton tak nu hian Prince Albert chuan Nicole phone number chu badilin Nicole chuan a phone number chu nepkina lojek tamai lo chuan a je ana tur paper pa ngai chu wala in paper a chuan a phone number chu a jek tu choka heiba ka hian Nicole in a sezel danin first class cabina thokreng ani awangin le mi hausa le thil ti thei tak tak te an hmu rem thena wangin mi hausa tak tak ma chuan azam ngai to lawa chumi wan chuan Prince of Monaco ma mi upo Nicole chuan om nom lo ti na ani lem lawa zam na po ani lo bok ni na soya tin a soile danin Albert a hmu kha chuan in hmu ma sak bera in hmangai ngal ang kha chu ani lo thu a soitel bok ani le chuan hetia anin ton tam hnu atanga ni rei vak lawa Albert chuan Nicole chu ava kol tarenga chuta chuan Monaco a weekend man puya wa somin chutia somna adon ta ka chuan Nicole chuan thona ticket alak nuwa Monaco a chuan akal ta ngala heta hian Albert private apartment a weekend chu an ba mang dot nge ngia Nicole na soile danin
Albata chuan ka soft em awang le thu ka oi em awangin min du po ani mai theya amai ro chu mi pati in fiam na manro anglek chu ni katum bik lo kani na ang anga min poma min za ve turin kala be seya chuba ka chuan kan pahni hian kanin she chiang ma sajet ani lo chuan mutpui po katum lo boka tin Albata hian me chedang tam tak ang kanilo ni ti hi sia se aro sumle athil nei de kadu awang chawa kop kanilo ni ti hi shebok se kadu ani ti na soya nima sila ni college chuan Albata chu amanga ina chuan ringbak lo ma se atum lo le abe se lo takin amanga ilo the ta lo ani ma na ni collin a sezel dan chuan zan kha chu kamulai zan laya ka harhlul maya chuta chuan kamanga hle to ani ti chu ka she chuaka Prince Albata laka kalwang lem te mem le kamanga ita em kha ka thiam lo po ani bikin ka shelo ti in asoi chok bok ani ti chuan Albata le ni college te hi kumruk chungot in kopzuin an pahni hian anin kop thu hi an zeb dun tla tawangin Monaco ami tu ma chuan annal fapa in flight attendant angai zong ani ti chu an shilawa tin Prince Albata le ni quality in kopro reng chu Monaco a thuruk an bon that ber chu ni zuin achang phe chuan ni quality le Prince Albata ti hi event pakhata anin lan be be thina ma se hetianga event in anga an kal chang po hian an pahni chuan in hmel shat angpuin anom ngai lawa ma se an pahni hian anin hmang hle ni se chuan engwangin nge anin kar tho hi anna zep changchanga engwanga midang te anga walau taka anin hmangai na chu an ti lan ve mi lo le hetia anin kopla hian Prince Albata chu tlangwala ni in meche adu du chu alade thei bokani kha ma se Albata chu tlangwal hausa satle mai kha nilavin lal chung ko zingami ani thunga chumi bang chuan Prince Albata hian akop pui tur chu adu ang chu thlangot theilavin Prince Albata ko pui tur chu an chung ko zingami tele an rami puiten an pompui ve thlap kha angai bokani le chuan Prince Albata Nicole apa Prince Rainer anena ain hmel sha tir chungpo khan Albata pa chuan afapa ina akop pui tur atana a mi chithlan chwa chu adu pui ve ta meulawa Albata pa berina apom pui tla lo wang hian an pahni chuan ani nei thelo shimshima tin Prince Albata chuan achungten akop pui tur atana an du chu anu Hollywood actress lar tak mai Grace Kelly ang mechia chu ani tur ani a tin anu pui tur chuan an ramlal thuthleng lo tu tur fapa ashin sak angai dona wangin kong engkima trafam kim tura ngai ani boka ma se Albatan aruka flight attendant adit lai bel hian Albata chuan fapa shin sak thei tu tur le an chung kwa le annal ram do thu sam ang mechia chu atong futa ani ti chuan kumsang ni kuma khan Prince Albata chuan nakin loka anu puilani mai tur Charlene Wistoke chu Maria Nostradamus swimming event Monaco a anman atanga tongin sport lam ngai na takmai Albata chuan ama aya kumsom ni lai no pangsok mechia chuan amit ala ta hle maya tin Charlene hi swimmer hlotling takmai ni in Olympica anram South Africa IO hian alo chok ve to a chutiang chon sport lama hlotlina tam tak achan ba ka hian me chemel thale fel takmai ni in chung zong aya thilpui mo ber ni ta chu Charlene hian Prince Albata no thita Hollywood actress Grace Kelly kha a ang hle bokani ti chuan he thilawang hian Prince Albatan Charlene chu anupui ni tur hian thutluk na asiam phatak na chan ni inan soya chumai ba ka Prince Albata chung tele arami puite po chuan Prince Albata chu akop pui tur thlang fel thoi tur hian anon seim ema achan chu Monaco chuan anlal thutlenga thutur lalthar anmo to wang in anlal thar le tur chu Prince Albata fapa chu ani angai boka chulawa Albata pa Prince Rainer Khan Adam Lai Khan Ram Constitution chu thlakin chuta chuan royal title chu dan ang thlapa anfa tile antu ti chi ina anne thei thu alo suya hemi omzia chu Albata hi fanei man lavin lo boral palta se lal thuthleng chu Albata unaw ti pahnin an luang ti chu ni a tin he dan asiam don hian Prince Rainer hian haulam takin asiam mai lawa ngun takle oluk taka angai to hnuwa he dan hi siam ani nge a chumai ba ka Prince Rainer an he dan asiam chania langle bok chu Prince Albata hian dan anglawin fa alo ne mai theya chunga fa te chuan nal thuthleng chu anno chu pui ve mai lo nan asiam boka hemi chungchanga thilmak ve le deuh mai chu
he dan an siam hi Prince Albert le Nicole tin fapa an nei ma kumkalta siam kha ani bok ani ti chuan Prince Albert le Nicole te chu anin mukhatin anin be khat til tila chutia anin biak khat tak veu nuwa chuan tum khat chu Nicole chuan Albert chu wa bel in naute apai thu awashil tamaya heta Nicolin asel dan chuan khatia Albata kanau pai thu kawashil khan alo pom thlapa thil engkim chu a that vek thu min shilba ka naute po chu nei nge adu thu te lo soin naute en kolna konga po min pui tur thu asoi bok ti na soya nima sila anno loka lal chung kolama tangin ro in semna chungchanga an naute chuan boina anei mai thei tur thu aron seile ni na soi boka ti chuan kumsang ni pathum kuma khan Nicole chuan fapa hringzuin a hminga Alexander Kostin an sata a chutia afapa alo pian taka chuan Prince Albert of Monaco po chuan Nicole le afapa chu sumfai tamtham taka atran pui rangba ka Friends Riviera a an chena in tour villa changkang le man tau tak mai a ngai to sakboka ma se hetia fapa anei tak thu tawang hian Prince Albert chuan soi chhiada tam tak chu tong ngalin mi ti ti tam tu ber chu ani taringa ma se Prince Albert chu a fapatan chuan pathatak chu lan rengin a thena pianga atan pui reng thung ani Nicole na seidan chuan Prince Albert chu naute dai par thlak dan ti po a zertir thole Albert chuan a fapa chu a thena kong ingkima a inkol ve thu soya heiba ka hian Albert le a fapa Alexander te chuan pa fa in le chena thatak ani dun thote pirate theme birthday party te po an bo sei thute asoya tin Prince Albert chuan a fapa chu a chuan the hle thole mangai taka akwa wongwong thin thute asoi boka nima sela Albert chuan a fapa chu a mangai le alom em chung chuan atira kha chuan Albert hian Alexander chu a fa ngin apum chi alo ani mela Nicole na sataka a be nuwa Albert chu paternity test nei turin a thlem thu the chawa ti chuan Prince Albert chuan do lo ve ma se a nuwa chuan Switzerland laboratory pakhata paternity test chu an nei ta thowa ma se heta Prince Albert na asia chen em chu anu puini lo me chedang laka tanga a fapa chu hun local le zel turatan a boy thlak don hle ni ti le lal thu thleng lo atu tur anu pui laka tanga a fapa lo le piang tur tan po boina a thlen the don ni in a sheboka chumi ni wan chuan Prince Albert chuan abial nu le a fapa te chu thatakin enkol thoma se midang tena an chanchin an shet velo thenan hian nasatakin ma chu ala zuita ani chuti lai mekin Nicole ko sitan chuan Prince Albertan amali afapatana athil ti sakte chu alatok zo holo afapa chu mi ten an hmuwa an shet velo nana thoruk reng chu du ta bik lavin ammangai em afapa chuan mahun eng tak nei nge se midang ti ang chuan selian ve se ti le afapa chu Prince Albert of Monaco fapa ani ti chu mi ten shebe boxe ti chu athil du berani a ma se he thil hi Albert le Nicole te in ngir ngona chan tam berani in an pahni chuan hunre tak chung chu hemi chungchang a hian anin hiala thutluk na siam po an har sadon heya amai ro chu atopa topa chuan Albert chuan DNA test chu rem ti be ta shamin chuta changche chuan Albert chuan Alexander chu afapa nge ni ti chu anem hit ve ta chawa ma se hetia Albertan afapa nge ni ti ashito chungle afin fiana po anei thlap to chung hian Albert chuan afapa chu mi ti hmuwa pholan chu alatum chong holawa chumi wan chuan Nicole chuan afapa chu to che ange ani ti le tunge apa dik tak te chu khobel shata ama nge na pon chwa chu atum le ta zoka ti chuan kumsang ni panga kuma khan Nicole chuan Paris Match magazine na interview pui tham tak mai nin chuta chuan afapa Alexander pa chu Prince Albert ani tho chu ase chuak ta mi a tin khati laya flight attendant na chol santa Nicole chuan mi te hmu thei tur hian Prince Albertan an fapa Alexander apom lai le Alexander chu Albert fapa nge ni ti fin fiana te po chu a pholanga chu mai ba ka Paris Prince Albert apartment an no fa chuan an chen mek thote le Albert chuan anin enkol na tor poisa te po apek chen thote asoya ma se midangina an rin hel lonan Albert chen pakhat bial nu anga ain soiri ngot thote po asoi bok ani tin Nicolina asoile zeldan chuan Albert niana uikena anin hmu thin thole anin de thin thu te soin
chutiang chuan kumruk chhunga chu mi ti hriat lawa anlo in ngai zon to thin thu te asoya amai ro chu albata pa ina an panin kar a hriat tak china che khan anin kara chuan boina chu alo omta a heta albata pa ina albata le nikoli te chungchang a hriat tak china khan an pahnih chuan anin kar chu zauta sutin anin mukha ta emema nima sila nikoli kumsom thum pakhat a thlin lom na kha an pahnih chuan an hmang dun le thowa chumi wang chuan nikoli po kha naute kha pai phain an fapa alexander kha alo pian chwa pha ta boka tin nikolin paris mecha asoile zeldan chuan prince albatan an fapa alexander chu afa anga apom du lo ani vai chuan lelchung ko chunga lawsuit a file tur thua soya chumi wang chuan kumsang ni pathum december thla khan prince albata chuan alexander pa dik tak ani ti lanna document chu assign tangi a chutirwal chuan prince reiner kha aboral ma kha chuan alexander pa ang chuan ainzia thelo tur thu a soilang thung ti chuan heta prince albatan document assign hi a copy po nikoli chu pek ani ve mi alawa anina asoile zeldan chuan chu document nei the tur chuan a thei top chu ala chho reng thole goldi gartia soi the mi cha chu ani lo thu te soin afapa po chu lal thu thleng chu ve tura adu lem lo thu te a soi boka chutirwal chuan a thil du ber ero chu afapa chuan non nuam tak nei be se ama hringtu apa chuan afapa angin pom be se ti tele albata po chuan an fapa chunga chuan pa ani na anga amo phrona chu len ngei se adu thu te a soi bok ani ti chuan he interview ti chwa ani lai vel hian monoko chuan thil thlenga oma chu thil thleng chu kumsang ni panga a prince albata coronation khani in nikoli interview na awang khan albata chu athin arim emema nikoli thu soi do dan chu amoi lo hle mai ti in albata chuan asoi chhuak nge nge ni oma amai ro chu khatia nikoli thu soi ti awang khan prince albata chuan lo thei lo na awangin a coronation nu rei vak lawa khan fapa ani thu chu apong suita a ma se a fapa chuan annal tha thleng chu alu a thei lo tur thu chu soin ramdanga chuan dan ang thlapa anu pui la katanga a fapa chawina lal thu thleng chu anlu a thei don thu a soi boka chuta tangche chuan prince albata chuan a fapa chu alanga a pui thei ba ka an pa fa chuan anin kom ngein anin ngeina dun em ema chuti lai me ken nikoli po chu non nuam taka ombokin a flight attendant na te chu a chol san hnuwa fashion designer te ani zuita boka chu mai ba ka social event ate akha to ka inlan le zeu zeu thinin alexander po chuan prince albert of monaco fapani na chu ani ta boka amhing po alexander grimaldi ti in an thlang zui ta bok ani ma se chu tiang anga anno fa a non nuam tak an nei to chung po chuan engwangin nge nikoli chu alalung oi thei tlat lo niang le engwanga akha to ka interview te chu la nei ring nge ni anga prince albert no puini ta charlin hi angei lo viau zok nge niang I han thlirin I han ngai thazel don tiang prince albata monaco ramro rel tu atana an puan hnu pum khatle ka le flight attendant ne na fapa an nei tho an puan hnu khan prince albata chuan me chedang kop ani le ta a chu abial nu thar nen chuan mi te hmuwa po chuan inlan thinin heta abial nu thar hi kan soitak swimmer charlin uistoki kha ani a te chuan kumsang ni paruk winter olympics opening ceremony akhan an pahnia chuan kopol anga inlanin chuta tanga kumni hnuwa an pahnia chuan anin hwal tho kha an pawng le zuya chu thil thlenga wang chuan prince albata ngai zong hlui le a fapanu ni bok nikoli thien chu arim em ema a chan chu prince albata chuan an fapa alexander chu atlo khat ema wangin le ama anga event tak wak lo wang ani pakhata tin prince albata le charlie ni te anin nei ma deuh khan paparazzi te chuan nikoli ang tak mai me che pakhat nauti pomlai chu monaco ko thler pakhata athla lo la fu in journalist te chuan prince albata ngai zong hlui hian a fapa ron hruain prince albert le charlie ni ti in nei na chu ron ti boi turin monaco a chuan aron kal ni nan soya amai ro chu hemi chungchang hi nikolin a soile dan chuan in nei na ti boi tura monaco a kal ani lo thole khamini po khan a thian ti nena tuipuya longa an kal dei thu a sei thung ti chuan hemi wang hian journalist te thu soi chu adik nge ni ti fin fia chu om talakin thukal kwaltir tam turata na mi ti phwa chok mai mai ani thu te an soile ta a amai ro chu chung thu soi te chuan ngong chu nei ta thawin
hemi awang hian Charlie ni po khan Prince Albert aniana ani nei ma deuh khan Monaco ramatanga tlanbo atum chan po kha ani hmel te bok ani te chuan Prince Albert le Charlie ni te ani nei tak nu atang khan Nicole le Charlie ni te inkar cho a thalo ta tial tiala Nicole chuan Albatan an fapa a mutlem talutuk le an pa fa inkar a hla talutuk cho adu lo ema chu mai ba ka Albata chuan a fapa cho angai sak to lovin achung ko thar rongo cho angai sak to ni in a sheboka chuti lai mekin Charlie ni le Albata po chuan pa phiar nei in pakha jok cho mi pa ni a alandana lal tho thleng lo thei tu tor fapa chu Albata chuan nei to in chung a fathar te lama chuan Albata chuan aril ru zong song a sen ve ba ka a fati en kolna konga chuan a thei top chu a chhuata bok ani te chuan kumsang ni som palia khan The Daily Mail chuan Nicole and Charlie ni moilo tak le thalo taka atong khomna article chu ronti chhok li in chuta chuan Nicole chuan Charlie nin an fapa Alexander chu a thi ka wanga Albert nena anin mo chu a phalsak to lo thu soya amai ro chu Nicole in Paris mecha a interview na The Daily Mail nen chuan interview an nei lo thu ti le Charlie ni chungchang po chu moilo taka a soi lo thu a soi ve le thunga ma se Nicole chuan Albert le South African swimmer in Kopchuan Ariru ati ha hle thu chu soitel bukin Alexander an apa Monaco a awatlo ve chumpo khan Charlie ni chuan Albata omlo la chu remchang alo la in Alexander chu an chia hlote chena hmuna alo ri atir ani oma chu thil chuan Nicole chu ati thin rim te ema tin afapa chu Prince Albata fapa dik tak ani ve thawani ti na soiboka ti chuan he thil thlenga wang hian me che pahni de chu anin ngei lo le so so ni nan soya chu mai pialama rin lok sa angein Charlie ni chuan an chung ko jinga Nicole le afapa Alexander te lotel vele tla chin chu angai thilo emema hemi wang hian ani nge yang Charlie ni kha ani nei ni kha na sataka ata chan khani me che pahni de chuan anin ngai na tlo tho chu mi te mu thei hian an tilang tam emem lawa ma se an la in ngai thelo ton hle reng thung chuti han chon Charlie ni hian apasal Albata ngai zong hlui an nuna akha to ka lo lang ve le reng thin chu angai thelo thinin Nicole po chuan Prince Albatan Charlie ni nupuya anei ta ka tang khan Albata chuan amali an fapa chu angai sak to lem lo emawang chuan alo thin rim ve hle boka chu mai ba ka Nicole chuan Monaco a loma hlo to lovin social event a te po som chu a hlo to ngai lo ba ka event organization te po chuan Nicole chu event na an som ve ni chuan boina lian tham a chhuapal an hlo wang ni nan suya ma se himi chungchang Nicole na a soidan ve thung chuan Prince Albatan nupui ne ta ka tang khan har sana tam tak ka to ka social event na te po min som to ngai lo event na prince le princess te an local ve ni chuan hilza thlak tak a thlen an hlo wang ani thu soi thung chuti lai mek chuan mi then khate ngai dana ve thung chuan Nicole chu social event na an som ve ni chuan lal chung ko phasana ani thei hiala chuan an ngaya tin Prince Albert le Charlie ni ten party na Nicole an hmu pal hlau chuan an thin rim hle chu an hlau bok ani le chuan hengti awang hian Nicole chu kumsang ni som pathuma khan afapa nen London a kalta de in hemi wang hian Prince Albert a chuan afapa chu thlainga mozat a hmu phalo nge a le chuan Nicole chuan an chunga boina thleng zong song de chu Charlie ni thiam lo vek ani thu soin Charlie ni chu no shon sol tak anga a chwa ba ka pa le fa in kar ti hle to le chen sang to ani thu asoya in European tabloid newspaper ina atarlan sel dan chuan me che pahni de chu an la in ngei lo tlong zela thu thang tam tak de so la om rengin Prince Albert le Charlie ni ten in chen an tum thu thu thang te po a om ni nan soya chu mai ba ka an tarlan sel danin Prince Albert le Charlie ni te chu alimin ani neya Prince Albert le Charlie ni te chu hunre tak tang to khan anin hmangai to lo ba ka loman thatak adon thei dona wangin Charlie ni chuan Prince Albert no pui angin lem ala changve mai mai ni in an soiboka ma se hengthil chungchang hi Palace of Monaco chuan adik lo thu an soi fai vek thung ma se journalist ero chuan lal chung ko chunga thil thleng da chu soinuam an ti in Charlie ni nataka adam lo wanga hunre tak mi pui hmuwa ain lan thei lo lai khan journalist chuan Nicole chu wa hmuin Charlie ni chungchang a chuan angai dan an vasota chuta Nicole na a soidan chuan Charlie ni chunga chuan eng thil po thleng se angai ven lo tholo suin
chung princess sunga thil thleng ti le anat na te po chu a solna awanga a tor ve tur reng anga a soiba ka a thil no ti to te na ama chu an volet nia a hriat thu a soibok ani hengba ka hian Nicole ni chuan Monaco rami puiten princess Charlie ni chu an ngai nat lo thu le Monaco rami puite chuan Charlie ni ai chuan ama chu an ngai na jok thu le an hmangaya an za jok thu a soiboka heta Nicole thu soite hi thu dik ani tak zatem I han thir sel don ti ang Monaco rami puitam tak ta chuan princess Charlie ni nataka adam lo ta ka le royal event ate akal thei tak lawa in enkol tura Switzerland akal tak de akhan an ngai to hlom emema chuti lain mi chen khat ero chuan princess chuan prince chu arin omlo sana prince Albert chu a then du awangin event ate po akal to ngai lo ni in an soi vele thunga ma se mitam takte ero chuan princess Charlie chu nataka adam lo tho an soi vele si ayanga po chalo ni se heta tanga chiang ta emem chu Nicole soyang khan princess Charlie ni a hian rami puiten an ngaina in an sa jok ti chu adik vek lawa Charlie ni ngaina to le za to tam tak chu ombe thawin ani na taka chuan Charlie ni chu Monaco ramnal thuthleng lo atu tur no ani wang ti po ani ma na tin Charlie ni le Nicole ti in kar thalo lu to ka wang hian prince Albert chuan anopui Charlie ni chu mi puite sia ta hian aveng hima chu mai ba ka angai zong hlui Nicole chu hau thinin Charlie ni chungchang te po chu moi lo tak taka soi chok lo tur hian atipoka hei wang tak hian Nicole po in atong kam te po kha aveng film khur ta deuh bok ani le chuan princess Charlie nin adam lo awanga royal duty te ati thei tak lo atang khan Monaco chuan Nicole chungchang chuan soi a hlo le tanta a heta hian prince Albert ngai zong hlei Nicole chu London atangin Monaco chuan lo let le to in event ati po ain lan tan le to a chu mai ba ka voi engemaw zat royal event ate kalchinin charity ate ain hmang ve ta boka heng athil ti te hi prince Albert ngai zong hlui ti atan chuan amoi lem lo mai thei amai ro chu Nicole ko se hi prince Albert fapa upa ber nu ani awangin dana chuan lal chung ko jingami ani vele thunga ti chuan kumsang ni somni pathuma kha Nicole chuan korfol sen moi tak khachungin komtina an manchin Red Cross Ball Monaco an mana in lan ve in maktak main he event a hian prince Albert le Charlie ni te po chu an ron kal ve boka ma se hetia event pakhata an kal ho chung po hian Nicole chuan zamna pakhat ma ala nei lo ba ka konfi takin ala chun som zel bok ani ti chuan tuna hian Nicole hi kumsom nga pali upa ni to in afapa Alexander po hi kumsom ni pakhata upa ani to a flight attendant na kha kumsom ni ai rei ma Nicole khan chaw san to ma se mitam tak ta chuan Nicole chu flight attendant angin ton thleng hian an la soi chun zom reng thunga hei hian Nicole chu ati thin rim hle thin bok ani hei ba ka hian Nicole chuan mi ten a hlo thlena te chu mo sak ve se ati thinin fashion designer thiam tak ani na te afa te pathum ta na nu thatak ani na te le afa no pang ber phe chu Monaco ramlal fapa upaber ani na te chu sia se adwa hei ba ka hian Nicole chuan London clothing brand te siam boka amai ro chu covid pandemic awang khan a brand chu ti top angai le ta a chu mai ni lovin Nicole chuan architecture lam hi nuama ti thinin space decoration lam po atuina tak ani boka hetiang lam hoizong hian project te po chu khoi thinin cosmetic brand te po asiam hiala tin Nicole hian charity lama a tho hlokin abi takin chung ko thalo le ke che atanga lopiang chok no pang de chu anga event zol hle bok ani ti chuan Nicole thil du tak chu ti puitlen ani to ti in kan sei thei ome afpa Alexander ale apa po chu akha to ka in hmudeu reng theinin Alexander chuan apa hne na tang hian poina tam tak po adong ngi a tin kumsom pariat atlin khan Royal Court of Monaco chuan akum som pariat lin lomna chu ro pui taka bo se sakin restaurant changkang taka le Monaco club pakhata abarde chu anlom saka ma se kumsom hni atlin na ve thunga kha chuan abarde chu achung den chuan mang ve thungin hemini hian prince Albert le afanu upaber waitress Tamara rotolai ne na anfanu Jasmine Grace Grimaldi nen chuan anman pui ve thunga tin hemini hian Nicole pokha omve rengin afapa le prince Albert te bula hian hlim takin alo thua ma se princess Charlie ni ero hemini hian akal ve lo thung
ti chuan himinia an thlaka tanga alan dan chuan Alexander le a unaw nu chu anin nge hmel emema chu mai ba ka Alexander chuan anaw ti pahni phir te po chu mu ve bokin ami pa zok hi Prince Jack ani in a hmeichhia hi Princess Gabriela ania thalak pakhata chuan Prince Albert Fati pali chu limhmel takin an lang tlang hlom bok ani ti chuan Alexander hi Monaco ramlal thuthleng ro chun tu tur chu ni theilo ma se mahun eng tak mai nei thungin apa hausakna atang hian ro chun ve tur dollar billion chuang chu anei boka atira modeling lam chu lo chel atum zet na a ma se zerna lama in sorbing chu dule ta zokin chuta athil ti tumber chu apa bula in chong taka kalve theya global ambassador for Monaco ni chu atuma in kumsom ni atlin kuma khan avoi khatna tan French magazine point de view interview te nein chumi hnuwa tetlara ani le boka chuta a interview na chuan Alexander na asoidanin kapani na thotlan the hi kadu emema Monaco tan ambassador ni hi kadu boka chu mai ba ka sumdo na tur thil thatak tak te Monaco rama ron senglo hi kadua hemi chungchang hi kapapo ka soipui to tin asoi boka alanda na Alexander hian Monaco a mithil ti theitak ne chu atum hle ani tin asoi le danin mi chen khaten illegitimate child dia an soi thin chu adu lo hle thu suin chuta chuan kanram dan anglawa piang kanilawa kanu le kapaten min shin lai khan atu ve ve po khan na pui pasal an la nei lawa chumi wang chuan kalau pian chwada na hian dan ang nilaw engma omlo ti na soya chu mai ni lovin hemi chungchang he chu soitam bak to lo tura acha ba ka internet lama te po thudik lo post to lo tura soin ama sing to ano chu ama pui tu ber ani thule support tu ber ani thote asoi boka amai ro chu ano chunga in na jeng lawa ama ke nge ya nen chhawe chu adu to thote asoya chumi ban chuan ama new year ka kaltumin chuta chuan university a lua business emo international relation lamzir chu atumta a tin Alexander hian apa ang che in sport lam angain emema abik takin football te basketball te le tennis te angaina swala chumai ba ka Prince Albert fapa ani na cho shereng chinin zaum takanuna charity lama te po in man chu atum hle bok ani ye chuan Alexander hian ami malnun chungchang aseina chuan kumsom ni ani atang khan ngai zong nget anei to a ani nen chuan new year ka chendun chu tumin an chena tur apartment po soho area omani thu asoya an chena bulvela chuan dorlian tak tak le restaurant te po chu omnol boka journalist en Alexander chu engtin nge amahun lo omtur amudan ti in zona an sot le a chuta asoidana chuan kazirlai te kazir zo nuwa charity lama nasataka thokatuma chuta chuan ke aya pachele chongle chu tanpuya Monaco ramta na tholok taknia kapanin po inle chene thatak siam katumboka chungte chu future plan thatak te ani awangin lim taka ka hun ka man the ka be se ti na soya tin Alexander hian ana thotur te chu zaum taka thoa amata le achung kota na mi za kai tak ne chu du bokin mi zaidam tak le mi za thiam tak ani thu soya aming po athazonga thantir atum tlat bok ani ye chuan Prince Albert le flight attendant hlui Nicole Cosette inkara thil thlengkha royal familia scandal lian thamle an thuruk thop lian ber te singami ani china ma se tu na chuan magazine lar tak mai tetlar chuan an fapa Alexander chu the fresh face of Monaco ti in an ron soi tamaya he rol thar te mai hian khowela lalram lian lo tak pakhata hian thil thar poimo le thatak mai chu aron mu chok lawang ti tunge soi theyang le in ngai dan te comment section lama in lo soi vele chho don ya